Ngaithlatute chibai leh vek ule. Kan thawnthu ngaihthlak lai Tosikos tih kha Bunglina kan ngaihthlak a lo hun leh ta. Ngaithlatuten like leh comment mai bakah a theih hram phei chuan share kawngah khan tan min lakpui theuh turin ka ngenin ka sawm cheu a ni. Ngaithlang ule. Kan kalsan tak lam atang chuan thil puak ring tak thang khawk a khat tawkin a awm reng a. Van lamah thil kang khudum chhah zet a rawn invawrh chho tup tup a. Mei alh ri ni ngei tur a ri khian a ri hum hum bawk. Chu hmun chu ral muang lo a ni tih hrethiam rual ka ni a, awisen taka awm a har a ni. Hmeichhia ka nih vanga ka inhuat ber tum a ni hial ang. He pa ang hian huaisen taka awm ve ka duh tak meuh si a. Kan awmna kan chhuahsan hman hlauh chu an thin a rim zual sauh ngei ang. An ni thluak mai mai kha kei English thluak aiin a thawl fe zawk tin hre tawng chu a ti sup a. A awki hniam thawp sat chu hlauhawm zual mah zawk. Engtin nge kan awm dawn Theo? Ka ti chul a. Boruakah ka aw chu tham ral vel mai mai a ni. Thir ang maia thinlung sak pu chu biak ei zawh rual a ni leh tawh lo. Sipai pa, engtin nge kan awm dawn? Ka ti nawn leh ngat a. Ka hun tawn mek chu ka mangchhia mai ni se ka van duh rua em? Ka mit ka ching sawk a, ka men leh rual chuan heng thil zawng zawng te hi bo vek thei se ka duh ngawih ngawih tawh a ni. Nula, ngil takin hma lamah kal char char la, chawl hlek sung che. I chau a nih pawhin kal hram hram la, kawrte tui awm nai thleng ang. Lui kawr tui luan nai thlen hma loh chuan i kal zel dawn nia, hnung lam rawn hawi hlek sung che. Tipah chuan ka dar a dawm a, a mitah chuan eng emaw tak a lang chhuak zut zut a. Mahse hlauhthawnna lam erawh a lang chhuak hauh lo. A inring tawk hle tih min hmuh tir a tum pawh a ni mahna. Engmaw, khawiah nge lo awm dawn? Ka ti haw a. A thusawi chuan min ti hlau leh chual. Tun ang hunah chuan a bulah awm reng turin min ti se ka lawm daih zawk ang. Duhthu sam thei dinhmunah ding thei ka ni tawh lo tih ka hre reng na chungin he pa lak atanga kalsawn erawh ka duhthu sam a ni hauh lo tih erawh ka chiang a ni. Nula, ka sawi chi hriat tawh kha, hnung lam lo hawi leh suh. A rawn tih leh chuan ka lu ka thing nawk nawk a, ka mittui a tla mai dawnin ka hria a ni. Mahse ṭah erawh ka tum hauh lo. Ṭap dawn pawh ni la, tun ang dinhmunah chuan ka ṭap thei lul lo vang. Khawiah nge i awm dawn ka tih chu kan kal rual thei tho alawm, tiin a awmah ka kut ka nghat a, enge ngaihtuahna a awm ka hre lo. Mahse kalsan ka tum loh zia leh keimah chauha kal ka tum loh zia hria se ka dun ni ber. I kal a ngai ka tih chu tipah chuan ka hmui a rawn fawp thuak thuak a, a chal leh ka chal a insi rial bawk. Ka bek lehlam lehlamah dawmin a thusawi chu zawm ngei tur a ni tih fiah fakin a sawi leh sap bawk. Kan kal rual theih loh nasan ka hre ngei tur a ni. A nih loh chuan ka kal hauh lo ang. A tul chuan ka thi ve mai tur a ni. Ka tih chuan ka chala rawn fawp leh vawng vawng a. Amah en tur chuan min kuai dak a. A hmel tak ngun leh a mitmeng tawrh har zet chu engtikah mah ka theihnghilh leh thei tawhin ka ring lo a ni. Thihna rim a nam tlat nula. Nangmah ai kal chuan sawng min rawn um zui tute saw ka lo dang thei ang. Ka lo dang lo a nih chuan luikawr pawh kan thleng hman lo ang. Nghet charh hniam sup hian a rawn ti a. Misual ho chu thah chi mit vek a duh tih hriat a, a hlau lo hle tih ka hria. Ka kal dawn lo, ka thi dawn tho tho a nih chuan hetah hian ka thi ve ang. Tiin ka aw khur dar dar chu ka thunun thei hram a. Ka hmuiah duhthawh taka rawn fawh takah chuan ka inthununna chu kehchhe zo vek a ni. Ka khur dar dar a. A leisa hiam mai ka kha a rawn hnawh lut nawk nawk te chu am tak leh duh takin ka chhang let a. Ka mittui a tla lo chauh tawh. A awm pharh hlai zet nghen chakna in ka khat a. Kan hun tawi te chu am taka hman ka duh ni. Sawng misual ho kutah sawn ka tlu lut hauh lovang, min man ngai hek lovang, nula. Kei chuan ka tih tur ka ti tawh a, ka thi nih pawhin kan ram tan ka thi dawn tihna a ni. Sipai thih dan dik takin ka thi thei dawn a, chuvang chuan nang chu ka veng him ang che. Lui dung i zawh thlak zel chuan nangmah hawpui tur che in an lo nghak reng tawh che tih hmu thiam mai ang. Tiin kal vat turin min ti zawm leh zat a. Mahse ka thinlung hian he pa tel lova kal hi a duh hauh lo tih ka chiang a ni. Theo, ka kal dawn reng reng lo. Thih hi ka hlau bik lo asin. Thih ai chuan keimah a vah vaih chu ka hlau daih zawk. Tiin khawi atangin nge huaisenna ka neih ka hre lo. He sipai huaisen tak avang hian huaisenna ka nei ve ni mah zawk. Kal rawh ka tih chu luhlul chhuah suh. Bridget, nangmah chauh an hmuh che chuan thil chinchang an hre thuai zawk ang. Khaw thim veleh an thlawh chhuah ngai a ni. A rawn tih laia thawm ri hum hum chu mei alh thawm a ni hauh lo. Sakawr ke pen thawm a ni zawk. Theo chu hawi kual leh ruai tawh. I kal dawn lo a maw nula? A rawn ti leh a. Ka kal dawn. Beiseina min siam sak loh tawp tur che a nia. Theo, i rilru chhe tak zet a ni. Ka tih mek lai chuan a tawp nan ti ni awm takin hriat reng turin min fawp leh ngawng ngawng a. Ka thinlung chu kehsawm tak meuh a ni. Tuiawm naithlen hunah min lo nghak dawn nia. Tlai ni tlak thlengin ka lo lang lo a nih chuan Nula, hnunglam hawi let hauh lovin i kal ngei tur a ni, ti pah chuan min nuih suk a. Ka awm ve thei mai lovem ni a Theo, lo kal tur awm ta lo ta la, ka lo ti leh a. Engti kawng zawng pawhin nula, ka rawn kal ngei ang. Mahse ni tlak thleng chauh min lo nghak tur a ni. English sipai emaw UN sipai tih loh chu tumah i hmu tur a ni lo. I hrethiam tiraw? I biru tur a ni ka tihna nih chu. Ul hak hian a ti a. Sipai thinlung a pu leh daih tawh a ni. Kalsan harsa ka ti tawh tak meuh a ni. Thui fe ka kal tawh tihah ka hawi let leh a. Ṭanhmun lo siam ṭha in a insawh nghet sauh sauh a. Vawikhat te mah min rawn melh in min rawn en zui ve hauh lo. Silai pawh ri chu hla tak aṭang chuan ka hria a. Theodore, sipai huaisen tak kha kei hian ka lo nghak mawlh ang. A lo let ngei tur a ni. Tui fe ka kal tawh emaw ka tih pawhin tui awmna chu ka la thleng mai thei tlat lo. Hnunglam hawi let lo tur khan min chah ngun teh lul nen. Ka bulah rawn kal ve turah ka ngaih tlat avang chuan vawi za tam ka hawi let a. Mahse kha pa khan min rawn zui lo a, ka hma hruai hek lo. Ka hriat chian em em chu kha sipai pa kha ka hma hruai tur leh ka hnung dawl turin ka ring tawk tak meuh a ni. Keimah ka inrin ai nasa mahin kha pa kha ka ring a ni. Keimah chauh chuan ka kual ka kual ni mai hian ka hria. Ka kalna hnu leh hma pawh ka hre lo a ni zawk. Chu hmunah chuan keimah chauhin ka vak vai thei lo. Ka thi tih pawh tuma hriat lohna hmunah tih mai ka tum bik hauh lo. Chu hmun khawro zet chuan ka hring nun hahthlak zet chu min ngaihtuah chhuah tir a. Mahni inkhawngaihna avangin ka tap lo chauh a ni. Ka chauh hnep thleng pawhin tui awmna chu ka la thleng thei der lo. Darkar tam ka kal tawhna hnu ni awmah chuan ka kal a, ka be a dawng tak meuh a ni. He ram leilung ka hriat chian lo ang bawkin keimah chu ka inhre chiang lo tak zet a ni. Hmalam pan dan tur pawh ka thiam tawh lo zawk a ni. Hmalam pan thiam lovin kal ngaihna hre tawh lo mai la, ka kal erawh a la ngai tho si. Mahse ka chau a ni. Kei hi ka chau tawh tak zet a ni. Ni savul chuan min ti chau leh zual a, vawi tam inchhuih palh avangin ka tlu a, vaivutah phum vek khawp a ka tluk pawhin kaithotu ka nei lo a, thakhur zawih zawihin keimah bawkin ka thaw ngai leh si. Chuti chung pawh chuan kei hi vanduai ka la inti bik reng reng lo. Tui awmna hmun ka thlen chuan thio lo thlen hun ka nghak thei dawn tih beiseina ka nei hram hram a ni. Tui hna pawh awm thei lohna hmun leh thli in vaivut a chhem khuk chum chumna hmun chu ka kal pel ve thei hram a. Chu chauh pawh chuan min ti hlim tawk em em a ni. Ka hlimna te chu a van ho tawh teh lul em. Ka vaivut khu zet khan ka mit a ti thip thum a. Ka hmaisa hut hut leh thip thuam te chu ka ngaihtuah duh lo lui a. Ka kalsan tak thio phei chu ngaihtuah loh ka tum lui chang chang a ni. A chhan pawh ka let leh duh mai dawn si. Tui luang ri ang deuh ka bengin a hriat chuan phurna leh thathona keimah a tharin a lo awm leh a. Beidawn tawh hnuah tui luang ri ang deuh hriat pawh chu ka tana hlim awm dan tur min ngaihtuahpui thei ngei ang. Ka theih tawpa chakin ri lo chhuahna lam chu ka pan a. Ka benga ka hriat ri chuan min bum hauh lo. Theodore a sawi tui ngei kha a ni. Theo, tui awmna chu ka thleng tawh e, khawngaihin lo kal vat rawh aw. Ka hriat tham lek chuan ka ti a. Tui vawt tha zet chu ka in khawlh khawlh a. Ka taksa dang, tuina tih hu vanga thip tak chuan aw rawl chhuah meuhin min au chhuah tir that a. Ka hriat hauh lovin ka mittui a rawn hnam ṭiam ṭiam bawk. Tui tam tak ka in tawh hnu pawhin ka taksa chau chu la reh chuang hauh lo. Ka ke chuan min kalpui zo tawh lo a. Tui awmna atanga insaseng tur pawhin ka kut nen tangkawp lo chuan ka tawlhsawn zo tawh lo. Ka mit kham ur avang chuan ka meng tha thei tawh hek lo. Hmun biru lai nia ka hriat lam chu bawk vakin ka thleng thei tawk a ni. Ka ke chu na takin tu emaw hian a rawn rap hrual nawk nawk mai. Ka ṭe chhuak ṭhawt a, kut phah lai zetin ka ka a rawn hup takah chuan ka awrawl ka chhuah thei tawh lo. Ka lo muhil daih a lo ni. Tunah hian ka meng ve ngei na a, engmah ka hmu thei lo. Khua thim chhah mup tawh a, he hmun ka thlen lai khan ni kha la sang hle a, ka muhil rei hle ni ngei ang. Nula, thupek zawm lo lutuk, i aw rawl chhuah tawh hlek suh, keimah ka ni, thawm dang siam tawh suh. Ka beng bula rawn phun ri sap a, ka hlauhna te chu kiang duak thei. Theo aw chuan kei hi nasa takin thlamuanna chu min lo pe chiang a ni. I ni tak zet maw? I lo kal dawn lo ve maw ka ti a, ka lo nghah rei tawh zia che hi hria em? Ka tih lai chuan ka hmui a kut zung tang a rawn dah a, tawng tawh lo turin min ti ni. A awmah chuan min pawm bei thlap a, min thlamuan nan ka lu ah chul hauh hauh bawk. Engti kawng pahin ka lo thleng ang ka tih kha, nula, thupek i zawm tur a ni ka ti lo che em ni a, i lakah hian ka lawm hauh lo. A rawn tih chuan a aw erawh lawm lo leh thinrim aw erawh ni hauh lo na a, a chang rut tho. Khaw en lai chiah amah nghak tur khan min ti tih ka hre chhuak ve chiah a ni. Mahni hmasial tak i ni, kawng pawh ka hre lo ka tih kha. Ka lo tih tham tiak chuan ka hmui a rawn fawp nawk nawk a. Min fawhna chu rilin lehpek awm tawh lo tur tih hriat ngawih ngawih a ni. A mitmeng tle ralh bak hmu thei lo mai la. A taksa lian zet uapna hnuaiah chuan kei hi ka no mah mah a ni. Ka tap tep chu ni si. Nula, kan kal angai. Uicho ten awm tak tak te kha ka bum thei hram a. Mahse ka hnun rawn chhui leh tho ang. Hrep chuan a. Helicopter awmna hmun an chhui thlen chuan a hmun a cheng te pawh keimahni vangin an him lo thei a ni. Ti leh sup sup pah chuan ka kut a rawn chelh a. Lui dung zawhin min kalpui nghal a. Zawhna tam tak keimah a rawn lut zut zut a, mahse zawhna zawt thei dinhmunah ka ding mawlh si lo. Fimkhur rawh. Ti hluk pah chuan ka tlu tur chu min rawn dawm ding nghal vat a. Khawthim chhah mup avang chuan kalna tur ka hmu thei lo a ni. Thio ve rawh, khawthim chuan a ti buai ve hauh lo. A tih than tawh leh a lo kal fo tawhna emaw tih mai tur a ni. Theo, ka kal thei tawh lo. Ka ti ta ngawt a. Ka ke chu ka rap ngam tawh hauh lo. Tunah mai khan ka ti na a ni. Chu thusawi chuan a ti lungawi lo ngang mai. A thaw ri hrawk a, min dawm nghet zual sauh bawk. I kal thei tur a ni, nula. I tih hram hram a ngai. A rawn tih mek lai chuan a sawi zawh hmain silai a puak ri thuai a. Ka bengah chuan a rawn thawi phei nghal fua mai. Au chhuak lo turin min hup hman lo sela zawng ka au chhuak leh ngei ang. Hrep chuan a, nula, thawm chhuah hauh suh. Tiin leiah chuan min bawh khuh pui a. Ka ka chu la hup reng a. Silai a puak ri leh dar a, ka tawm nghal chawi chawi thei hial a ni. Nghet takin min dawm bet lo se zawng awm ngaihna reng ka hre hauh lo vang. Min rawn hnaihchilh tawh hle a ni, mahse kan awmna tak an hre lo hlauh, eng an hmang ngam bik hauh lo. Thawk halh pah chuan a ti a, beiseina a nei tih ka hria. Silai mu kal dan atangin thutlukna a siam mai thei chu rin harsa ka ti mah zawk a ni. Bridget, i kal theih ngei tur a ni. Hei hian i ka kha lo hnawh rawh. Tiin thil sahat chu ka kut a rawn hmeh bel nawk nawk a. A thusawi ang chuan ka ti ve tak na a, enge tih dawn ka hre hauh lo. Zawlah ka zawt hman hek lo. Ka ke lamah chuan a tawlh thla nghal ruak a. Ka ke na lam chu ka la hrilh miah lo na a, a vuan dik nghal chat mai. Ka ke rekah chuan a man a, a hmawrah chuan vuanin a herh nghal sawk a, a ri tuarin ka hre nghe nghe ni. Ka hmui chu rang takin a rawn hup bet leh hman reng a nih chu. I kei ti ulh deuh a nih hi, kan ram i thlen ve leh i x-ray nghal dawn nia. A rawn ti leh a, ka thlan fim chu tla nghal zuih zuih a. Sawi lang kher lo mahse tan hnawksak ka ni tih chu a awm dan atang chuan a hriat reng a ni. Ka lang le, kan theih ang tawkin kan kal angai ni. Thei lo mah la, i bei angai ni. Nula, nun awmzia chu bei hram hram na hi ni. Engpawh i thei lo vai ngai nih chuan. I thei lo kum khua ang. Mahse i beih hram hram chuan theih lo a awm lo. Nai tih vangin i mittui pawh tla rawh se, ka ngai pawimawh lo. Lo tla mai mai rawh se. Hmalam pan i thulh phah tur tihna a ni lo. A rawn tih chuan a tha ring chungin ka kal ve zel a. Harsa ti hle mai la ka kal ve thei zel tho. A kawnga kuah chungin ka pen ve chat chat a. Thawk kan la dun halh halh mai. Zan niin nisa in min em hauh lo mahse la, thlan chuan a bual huh zui a ni ngei ang. Ka banah tuiin a khat tawkin min far zauh zauh tlat a ni. Theo, duhthusam vawikhat tal i nei ve tawh em? Ka ti chhuak ta phawng a. He sipai rum zet hi zawhawm loh tak a ni tih ka hria. Mahse zawh ka chak tlat si. Kan lam hawi zawng chuan silai chu rawn ri leh tuar tuar a. Ka chi aiin ka zawt a ni mah zawk. Ka nei ve thin alawm. Tha deuh chuan min chhang ve mai a. Silai a rawn rik leh tak avang chuan min dinpui dat mai. Thil dik lo a awm tih hriat lutuk hian a thaw chhuak halh a. Amah en tura ka hawi chho chu min lo melh chhuk run tawh zawk a ni. Hrep chuan a, Muslim sawn ho chuan kan hma lamah min lehkhalh a ni. Min bei ngam hlawm tawp si lo. Ralkhat atanga min rum tha en tum a nih chu. Mai mai chuan a, mi pakhat chauh pawh min hmachhawn ngam lo a nih chu. Tiin an chhe dang chhak chhuak chungin a tawng zui leh nghal zat a. Engtin nge kan awm dawn Theo? Ka lo ti halh thung a. Tih theih nei ve hauh lo hi a boruakah ka chi ai lo thei si lo. Chi ai hle e ti lo chuan khang mite ho kha in man tir erawh ka tum tawh bik hauh lo. Huaisen turin ka infuih mawlh mawlh erawh a ngai tak zet a ni. Helicopter awmna hmun chu engti kawng pawhin kan thleng tho ang. Kawng khat chauh a awm hleinem. Heng ho hi fing hle an inngai nih chuan an tisual hle ang. Tipah chuan a bag chu dap rak rak a. Engemaw tih rik khauh atanga rei lo te ah lui nghawr dawr dawr thei khawpa thil puak ring lui hnar lamah chuan a rawn awm a. Engin a rawn zui nghal zat a. Kan awmna thim chhah mup chu rawn en pha hial a ni. Nula, i beng hup rawh. A rawn tih lai mek chuan a hma ai ring leh eng zawkin a chhunzawm leh nghal zat a. Chu eng de zawk zawk kar a thio hmel chu a lang rap thlakin a lang hriam hruih mai. A bek huh thla zuih pawh ka hmuh hmaih lo. Cho mai mai chi nih loh zia a hmelah chuan a lang chiang tak meuh a ni. Kal leh hlek ang aw. Kha thil kha khang mi ho khan buaipui rawh se. Reilo te chhung an rilru ka la peng chauh tih hre dawn nia. Tiin ka hnial hma chuan min rawn pu kang lawp a. Min kalpui a ni nghal der mai. A beka tui chu tui satliah mai a ni lo tih ka hre ve chauh. A nal zuk tlat a ni. Theo, hliam dang i nei a ni. Ka ti phelh phang a. Engvangin nge he Theo hian hliam a nei tih ka hriat miah loh. A awm dana dang hauh lo avangin ka ngaihven lo chu hrehawm ka ti hle zawk. Ka hliam chauh ka ngaihtuah a, ka kal thei tawh loh thu ka lo sawi ve nen. Ka hliam aiin a hliam hi a na ngei ang tih ka sawi ngam sak a ni. Nei mai mai ang hmiang ka pawisa lo. Tipah chuan min nghat char a, ka bulah rawn thu vawiin thaw ka la halh halh a. Ka khabe rawn vuanin a lam hawi tur chuan min kuai dak deuh salh a. A mit leh ka mit chu intawng chat mai. Nula, he hmunah hian darkar hnih emaw a ai rei i lo awm leh thei ang em? A rawn tih chuan a thusawi chu ka beisei loh lam tak a ni. Ka lu ka thing nghal nawk nawk a, a sawi awmzia chu ka hre lo lui tlat a ni. A kawngah rang takin ka kuah a. Min thlah teh nula, tun maia thil pawh kha i hria tiraw? Kha kha tanpuitu ka koh na nih kha. Kan mi leh sain kan awm nan rawn zawn chhuah theihna tur a ni. Tul lovah hman phal a ni hek lo. Tiin a chil chu lem khawlh a. Tul te ah chauh hman tur a ni. Hmelma te chuan kha hmun khan pan ngei dawn a. Reilo teh chauh an thluak ka su a. Mahse heng mite hin bum mai mai theih bik lo. A rawn tih lai mek chuan a hmuiah chuan ka fawp a. Engmah sawi tawh lo se ka duh ni. Ka thinlunga thil lo awm hmasa ber chuan ka che chhuak nghal vat a. Chu chu Theo hmui a faw ni. Thil dang ngaihthlak ka duh tawh lo tak zet a ni. Sipai pa, i kal ka rem ti tawh lo. Ka dang ngei ang che. Ka ti chhuak sap a. Dan thei a nih loh zia chu ka hre chiang tawh. Mahse dan ngei erawh ka duh tlat si. Sipai chu sipai a ni, nula. A tlan che ve tur a ni lo. A nunna aiin a khua leh tui nunna a dah pawimawh hmasa thin. Ram hmak hian a ti a. A khabe ah chuan ka dawm a. A hmul ziah fai loh buk zet mai chu ka tuai zauh zauh bawk. He thinlung sak tak mai hi thlak sak ka duh tak meuh a ni. A chang chuan Theo, dam khawchhuah nan bih ruk a ngai thin. Khang mite kutah khan thi ta la, i huaisenna chu thih hnuah chauh mi inhre ta che la, awmzia awm tawh hauh lo ang. Khawngaihin Theo, ka ngen tak meuh che ni. Ka tih chuan ka theihnghilh tawh ngai reng reng loh tur leh ka thawk ṭek ṭek chhung zawng a, ka hriat rengna atanga bo tawh hauh lo tur khawpa ril hian ka hmui a rawn chuk tuah nghal vung vung a. Ka thisen hian tlanchhiat leh biru ka la ngaisang ngai hauh lo. Ka lo thi ta nih pawhin sipai thih dan tur dik takin ka thi dawn tho a, tuman huaisen min tih ka ngai lo. Paw leh tuite tan ka thisen a far tin hriat hi ka tan a tawk em em a ni. Kei hi dam ni la, ka khua leh tui ka mawhphurhna, nang hi nula thi ta la, kum khuain ka inthiam leh tawh ngai lo ang, tiin min chhang a. Thinlung sak tak tih nem chu thil harsa tak a ni. Engti kawng pawhin a hma ang chiahin ka dang thei dawn lo tih ka hria. Ka ta chhuak up up tawh zawk a ni. Nula, risk kan la tak meuh a nih hi. Ka sawi kha, engti kawng zawng pawhin kan ramah kan let ang. Nang pawhin ramai let leh ang ka tih kha. Ka tih thei lo ka tiam mai mai ngai lo. He hmunah hian midang an lo kal ngei ang tih pawh ka chiang a ni. Tipah chuan a inher vut a. Pen hnih vela pen tih a ding leh chat a. Thupek i zawm loh avangin nula, hremna pawh ka la pe lo che tih hre reng dawn nia. Ka lak atang hian hremna hmu tur hmu lo an awm ngai hauh lo a nia. Tipah chuan inherin a kal ta nul nul a. Ka thutna ngaiah chuan ngawi rengin ka thu tlawk tlawk a. Khawk rum rum khawp a awrawl chhuah a, au ka chak tak zet a ni. Ka ipik pawh zia ngei ang. Mahse kha sipai a tih tur hlen chhuak tura kal nunna lo awmah dah ka duh lo avang chauhin ka aw pawh chhe te pawhin ka chhuah ngam der si lo. Tunge nih i ban phar rawh. Rei pawh la liam hauh lo ang. Ka hnung lam atang chuan tu emaw hian min rawn nawr nawk nawk a. Tunge nih i ban phar rawh a rawn ti vin that mai. I ban chung lamah phar rawh. A rawn tih leh chuan muang fan reih hian ka kut chu chung lamah ka phar a. English a hmang lo a, a aw chu hriatthiam har lam mah mah a ni. Hetah hian eng ei tih? English dik taka tih vang chuan ka meng chhuak kawk a. Eng dul reih chuan ka hma lam atang chuan min lo en reng tawh lo ni. British Army ni em? Britain ka ni. Ka tih lai mek chuan thil khawk rum rum khawp a ring chuan ka thutna atang chuan min ti tho zawk mai. Theo khan tanpui a ngai tih ka thinphu zawih zawih chuan min hrilh a ni. Enthlatu pawh i ni thei, che sawn hauh suh. An rawn ti leh a, mi pali lai an ni. Ralthuam tha tak tak an keng vek bawk. Engtiang pawhin min ti ula, khapa khan tanpui a ngai a ni. Ani chu British Army ni. Ani kha tanpui hram rawh u. Thaw hlawp hlawp chung chuan ka lo ti a. Heng miten silaia min tinna hi ka hlauh vanga khur ka ni lo. Thio vanga khur ka ni zawk. A thi mai ang tih ka hlau a ni. Ni lo. A lo thi reng tawh zawk pawh a ni thei. Tu maw? Kha thil kha tu rawn hal nge? A rawn tih leh chuan. Bridget ka ni, min ring lo a nih pawhin ka thusawi hi inrin a ngai. Misual tam takin Theo an hual bet mek a ni. A thi tawh mai thei a ni. Ka ti leh hlawp hlawp a. A tawp a tawp a, ka thusawi chuan ring ve ta hram a niang. An silai chuan la thla khap khap a. Min lo zui rawh le. An rawn tih leh chuan, Ka lo zui thei ngawt lo che u. Ka thusawi in hrethiam lo em ni? Kha sipai khan hliam a tuarin tanpui a ngai. Hliamna tak a nei a ni. Misual tam tak kha hmachhawn lo turin ka ti a, mahse ka dang thei lo a ni. Khawngaihin tanpui rawh u. Ka tih lawm lawm pawh chuan ka thusawi an hrethiam lo lui tlat chuan ka mittui a ti tla zawih zawih a. Mahni thu duh tak thiau khan tanpui a ngai tak meuh si a. Kan awmna hi hmun ralmuang a ni lo, kan kal a ngai. Bridget, mi lo zui rawh. Pakhat chuan a rawn ti leh a. Min en rawh, kha sipai khan in tanpuina a dil lo a ni maithei, mahse tanpui a ngai. Hei aia ralmuang lo leh lo awmah misualin an rawn hmuh loh nan cheu a dang mek asin, in kalsan ngawt thei lo. Ti leh in ka duh ai chuan ka tawng ring mah mah a, ka au a ni ber zawk. Theodore i sawina nih chuan nang aiin kan hre chiang zawk, he hmun hi rawn chhuahsan ngei ang. Khawngaihin kan hmalakna ti bahlah sung che. Theodore thinrim hlauhawm zir hre tawhin ka ring e. A rawn ti leh a. Beisei a bo tawh hnu bawk a chhan chhuaktu ka hmu a. Mahse Theo erawh ka rualin a kal ve dawn ta chuang lo a ni. Ṭanpui ngai em em in ṭhianpa awm a, ani khan in puihna a dil lo a nih pawhin amah tal in zawng tur a ni lawm ni? Nangni hian in kalsan ngawt thei lo ang, kan kal thei lo. Ka tih mawlh mawlh pawh chuan helicopter ah chuan min pawt chho a ni hrim zawk. Ka tal chat chat a, kha sipai pa khan tanpui a mamawh tih ka sawi lawm lawm chung pawhin an bengkhawn bo lo chuan min ti na a ni. Miss Bridget, sipai chu thupek angin kan awm thin tih a chhanna min pek chuan ka lung a ti awi lo tak zet a, ka ta chhuak ut ut zawk. Engtin nge heng mite hi ka hrilhfiah ang ka hre lo. Ka thinlung chuan kha sipai hliam na tak tuar hliam nei lo ang mai a ral hma a zam hauh lo kha tanpui a ngai tih sawi mawlh mawlh si. Khawngaihin la kal suh, la thlawh chhuah tir suh. Kha pakhain tanpui dawn lo anih chuan inrual hian ka kal hlek lo ang. Khang miten awm ho khan rei lo te an that ngei dawn tih ka chiang a ni. Tanpui hram rawh u. Tiin ka awmna atang chuan chhuk ka tum a. Min pawt bet rang nasa mai. Ka tal vak vak a, mahse ka hneh ngang si lo. Miss, inbeng dai rawh. Sipai chuan kan tih tur kan ti ni. Kan tanpuina tel lo pawhin tanpuitu dang an awm. Kan tih tur chu nang hi. Him taka he ram chhuahsanpui che hi ni. An tih leh chuan hrethiam tura min duh ang tluk zetin kei pawhin ka thusawi chu hrethiam turin ka duh tak zet a ni. Tanpuitu hmu lova a rawn let lo a nih chuan nangni hi khawi hmunah pawh awm rawh u, ka rawn zawng chhuak em em ang che u. British Army thiante nun thapa awm laia hlau a tlanchhiat san thin tiin ka news channel ah ka chhuah dawn khawp che u ni. Ka ti hlaih hlaih a, ka mittui a tla hauh lo a, ka aw pawh khur nasa hle mahsela a thu tak tak meuh a ni. Miss Bridget, English hi tumah hmah kan tlan che ngai hleinem, thupek kan zawm mai a ni. Tiin sipai helicopter chu thlawk chhuak nghal turin thu pe leh thawt a. Amah tanpuiin va kal lo mah sela, Theodore-a lo let hun nghak turin ka la ngen ṭalh tho. Mi pakhat ai chuan mi panga chuan thil in tih theih dawn tehlul nen, khawngaihin rei lo te kan nghak leh thei lo vem nia? Ka ti leh hram a, ka hrethiam thei lo va ni. Kha sipai pa khan a khua leh tui nunna ngai pawimawh hle a, a sipai puite ngeiin an ngai pawimawh leh hauh si lo chu hriatthiam a har tak meuh a ni. Hrethiam teh miss, kan kal a ngai ni. Tiin helicopter thununtu chuan tu emaw be zut zut a. Chung ho chuan rang taka he hmun hi chhuahsan turin min rawn hrilh a ni ngei ang. Hmun him atang chuan thupek chhuah chu a awlsam ngei ang. Hmun hlauhawm silai mu lenna leh pawmpuak ri ut ut karah chuan an awm ve tlat lo a ni. Miss, kan hnaih takah hmel man awm, kan khawl hian a man pha a ni. Khawngaihin, khawtlai thei kan ni tawh lo tih hrethiam ang che. Ani chu ngaihtuah awm lovang. An lo tih leh chuan chu thu chu a tak tak a ni hauh lovang. Ka lungawi nan an sawi mai mai a ni. Vansang lama kan invawrh chhoh rual chiah chuan helicopter sirah chuan eng a rawn kal chho ve nghal zawk zawk bawk. Tenawm ho chuan kan awm nan rawn man fuh tho a nih hi, inring rawh u. Tiin lei lam chun tin nghal thap a, silai an hmet puak nghal zat bawk. Mahse ka hriat thin anga ri ring tak kha a ni hauh lo. A ri zawiin hriat tham lek a ni. Bawmri leh lei lama silai ri tlir zawt zawt erawh ka beng hian chiang takin a hria. Eng pup pup pawh thim zingah chuan a langsar ber erawh a ni tlat si. Chu silai ri leh bawm ri ut ut karah chuan keimah vanga hmelma te kut a lut leh tur Theodore kha a awm tih theihnghilh a, ngaihtuah loh har ka van ti em. Khang ISIS ho kha ka haw lutuk, chuan sipai mawl tak kha ka haw bawk. A let leh kher kher kha pui a ni. Khang ho kutah khan Theo, i thi thei lo. Tiin ka phun mawlh mawlh a, ka mit ka ching a. Kha sipai ngaihtuahna hmang hauh lo a, a hmelma te hmachhawn tum pa kha. Ka huat ang tluk zetin ka inhua a ni. Tih theih ka nei hauh lo chu ka inhuatna lian ber a ni. Zawng ho mai mai chu ram pali lengah thi mai mai rawh se. Tiin uluk takin hmelma te chun tin thap hlawm a. Beih kan tawh zawm tawh lo avang chuan silai erawh an hmet puak tawh lo thung. Van boruakah thawm nei hauh lovin kan thlawk emaw tih mai tur a ni. Let leh erawh an tum hauh lo. He indona hian engmah hring chhuak hauh lo vang. Pawisawi lo tam takin an tuar a, tinge sakhuana hian lak vung em em mai le? Mittui tla fap fap chungin ka ti a. Chu indona silaimu inro a relna hmun chu tlansan tawh mai ila. Kha thiau kha awm a ni tih ka hriat chhung zawng ka thinlung chu Yemen tualchhung indona chhuahna hmunah chuan a awm reng tawh ang. Hmun him kan thleng tawh e. Tiri ah chuan ka mit ka meng chhuak tawh hauh lo a, kei hi ka kim mawlh lo a ni. Hun engemaw liam ta te kha chuan he ram ka chhuahsan theih nan eng pawh tih ka huam a. Khang Muslim firfiak ho te laka tang khan zalenna duhin duh thu ka sam thin a nih kha. Chhuahsan theihin ka awm ta cheng a, ka lawm hauh lo a, ka hlim hek lo, ka ngui rawih zawk. He Yemen ram hi keimah chauh a chhuahsan chu kei hian hrehawm ka ti lutuk a ni. Theodore khan a duh chuan ka tel hauh lovin a chhuahsan thei a. Ka nunna hlut lo awm tak leh nunrawnna khat khan ka nunna chu lo hlut tak zet a. A khua leh tui ka nih vang chauh pawh ni mah sela, tunah hian ka bulah awm ve turin ka duh tak meuh a ni. Miss, kan tum ram kan thleng tawh ania. An rawn tih chuan ka la che sawn hauh lo a. Na ka nei emaw tiin min rawn ngaihven nghal vat a. Ni e ka na a ni, ka na tak meuh. Ka taksa aina zawk chu ka thinlung hi ni. Ka zawi a, chet pawh ka che sawn thei lo a ni zawk. Miss! Tiin min rawn sawi nawk nawk a. Ka dar lehlam lehlam an rawn dawm takah chuan ka meng chhuak ve thei hram a. Sipai thlawhna bulah chuan kan lo tum reng tawh a, khawi hmun leh ram nge ka hre lo reng reng. Min dawm ka ngai lo ve, ka tih tur min hrilh ula tawk a ni mai, ka ti vat a. An tanpuina ka dawng bik chu ka duh lo a ni. Kei aia tanpui ngai zawk kha tanpui mai tur a ni a, ka lung a dam thei thlawt lo tih hria se ka duh ni. I taksa chak tawk lo va, sipai thlawhna in England chu i pan thei tawh ang. Damdawi lam thiam te pawh a chhungah sawn an awm vek a ni. Sipai pakhat chuan a rawn ti leh a. Heng mite hian ka mamawh chu an hre hlawl lo. Ka mamawh zawk chu kha sipai kha a ni. Ani kha chu awm se zawng, kal hram hram tura min fuihtu ka nei ngei dawn si. Kha pa khan ka chakna neih chhun te min lak sak vek a, amah chauh ngaihtuahin min siam a ni. Thlawhna lam pan chuan ka kal hram hram a. Ka tluk loh nan min vuan tlat tho a, thlawhna lawn tur erawh chuan tha ka nei lo a ni, min hlang lut a ni hrim mai. Theodore kha thi ngat a nih chuan enge ka tih theihin hmuh ang ka tih kha? Tiin sipai pa kawrah chuan nghet takin ka ṭham a, thinrim hrik thlakna tur ka mamawh tak meuh a ni. Ka thusawi kha hre ngei se ka duh vang a ni bawk. Miss, ka sipai pa khan engkim a hrilh thiang lo che, kei pawn ka hrilh thiang hek lo che. Mahse thupek angin kan let leh dawn, thupek bawkin kan lo haw leh ang. A rawn tih chuan a awm ka thamna ka kut chu ka la thla riai riai a. Theodore leh nangmahni zawng zawng him mawlh ang cheu. Harsa ti fe chuan ka ti chhuak a, ka kawhmu fiah lo ruai a. Ka mualpho mai dawna ka inhriat avang chuan ka mit ka ching leh nghal daih a. Damdawi lam thiam ten min rawn en dik lai leh England pana kan thlawh lai reng ka hre lo. Ka harh leh chuan khum dup nuam zet a mu in ka thang harh hlawl a. Ka awmna chu ka ngaihtuah thiam mai lo. Enga inchhi ut tih ka hmu a. Room zau tak ni lo mahse thianghlim tak leh rim tui tak a ni. Room rim ka hnar ina hriat rual chuan Yemen ram a ni lo tih ka hrethiam nghal vek tho. Yemen ah kha chuan silai zen rim boruak ah khan a nam chuk reng a ni. Miss Bridget tih a min betu chu mit khap hauh lovin ka en a, eng ber nge ka zawh hmasak ber ang ka hre lo a ni. Ka buai nuai a ni zawk. Ka hmelma ni lo tih erawh min nuih sak avang chuan ka hre thei a, a kut ka chala rawn dah lai te chuan a la nui reng tho. I doctor ka ni e, min hlo a ngai miah lo a nia. Miss Bridget, hmeichhe huaisen tak i ni. I ram hian kan lo lawm tak meuh che tih hre dawn nia. A rawn ti leh a. Ka ram chu ka thleng tawh a ni tih min hrilh na a ni. Lawm dan ka thiam lo. Ka lawmna leh lawm lohna a inchen reng si. Hei hi England maw? Ka ti sap a. Ka aw chu keimah ngei pawn ka hre chang chang chauh a ni. Ka aw chu ka tih zawi lui a ni hauh lo. A chhuak tha thei lo a ni zawk. Ka lu te chu puak keh mai dawn emaw tih tur khawp hian a na a. Chuvang chuan mit pawh ka khap thei lo a ni zawk. Ni chiang e, Miss Bridget, i taksa hi enkawl fe ngai a, i HB hniam hle bawk a. Ka sawi awmzia chu mihring in damna mamawh tur ang thisen i nei lo ka tihna nih chu. Mut tam i mamawh tak meuh a ni. A rawn ti leh a. Hahdam ila ka duh lawm. Mahse ka hahdam thei mawlh lo a ni. Khawiah nge ka chhungte ka van hmu si lo ve? Khawiah nge ka awm reng reng? Ṭah chhuak ṭeuh chuan ka ti thei hram a. Theo a awm tak loh ah chuan min thlamuan turin ka chhungte ka duh hle a lo ni. He hmun pawh hi ka ngaina lo mai a ni lo, ka hlau a ni zawk. Ka la hmuh ngai loh vekin ka hmu si. Doctor nia insawi pawh kha ka tan chuan mi thar tho a ni a, ka ring ngawt ngam lo a ni. Sipai damdawi i nei awm a, an la rawn tlawh thei lo che ni. Tunah chuan a tam thei ang ber mut i mamawh ni. I rilru ti hahdam ang che. Tiin damdawi mut theihna min pek tur thu sawi rual chuan min pe nghal zat a. I ngaihtuahna kha chawlh tir ang che. A chhan chu thil tam tak ngaihtuah thei dinhmun ei ding lo a ni. I lo harh tawh thu erawh i chhungte ka hrilh thuai dawn nia. I mumang thlengin kha i damdawi khan a ti zia awm thei ngei ang tih ka hria a ni. A rawn tih chuan a thusawi tawp lam te chu ka hre ruai ruai chauh a. He damdawi thawk chak tak ang mai hi Theodore pawh kha a ni. A huhang na tak kha he damdawi ang mai hian ka rui thin a nih kha. Ka harh leh chuan ka lu na vanga ka mit kham ut ut pawh kha reh duak tawh a. Ka taksa erawh la zawiin kut la kang tur pawhin chakna ka nei lo hle a ni ngei ang. Ka then chhuak chak chak a. Ka ruh te chu ri tuar tuar hian ka hre hial a ni. Miss, nimin lam aiin i zia tawh ngeiin ka ring a ni, ka sawi dik em? Lo titu chu kha doctor bawk kha a ni. Ka bula mah chauh ni lo, midang pathum emaw vel an awm a. Chung ho pawh chu ka hmelhriat loh ka vawikhat hmuhna vek an ni. Ka room piah sawn tute nge awm? Theodore nge ka chhungte em ni? Tiin ka mit ka khap sak sak a. Ka harh rual khan Theodore-a tawng ri ka hre tlat a ni. I chhungte kan kau a, an awm tawh e. An zingah chuan i sawi pa chu a tel ngei beisei ang. An rawn luh hmain zawhna kan zawt lawk dawn che a ni. Dam thlap hian an zinga pakhat chuan a rawn ti a. Doctor chuan min en dik leh zung zung a. A zawhna chhang thei dinhmunah ka ding tawh tih hrilh hma loh zawng eng zawhna mah a kar tangin a chhuak hauh lo. Nangmah mana hreng bettu che khan an kalpuina hmun che i hria em? A rawn tih chuan ka lu ka thin san mai a, ka hre miau lo a ni. Ka mit an tuam tlat a, ka mit tuam an phelh hnuah thim takah min khung tih bak sawi tur ka nei lo a ni. An zinga mi tu emaw tal hriat i nei em? A rawn ti leh a, khang kha ngaihtuah tawh loh ka tum tehlul nen kha hmunah khan cheng leh ang maiin ka inngai hial a. Sawi chhuah emaw tihpalh thil thu pawh a hriat leh ka duh tawh loh chuan hlauhna min pe leh lo thei si lo. Ka hria lawm, an hmel hmuh pawh ka nei nual mai. Mahse an ni chun thi vek tawh ang. Tiin ka taksa khur hlawk hlawk tih rehna turin ka kut chu hma lamah ka dah a, ka suih nghet zual sauh bawk. An la thi zo lo tawp ang. Khang ho an hmel i hmuh kha heng mite hin ni em? Tiin thlalak min entir zel a. An hmel ka hmuh hnu te chu tlem chauh an ni. Thlalak min entir chhung ringawt pawh rei ka ti. Room pawnah ka chhungte leh Theodore-a'n min nghak reng tawh a. Theo ka ngaihtuah chhuah ringawt pawhin ka phurna chu thup hram hram a ngai zawk a ni. Salim hian Europe mi an pawlah mi tam tak a hruai lut tawh a ni. Zawhna dang chu ni dangah a tihzawm tak avang chuan ka thaw huai a. Doctor chuan mitmeiin kawngkhar chu hawng turin a ti a, Matthew ka hmu hmasa ber a, ka nu leh Baby an rawn inzui lut nghal bawk. Ka nau duh tak, ka hmu leh che hi ka awih thei lo zawk a ni. Rawn titu Meta hmelah chuan min ngaihtuah tak zet ti lang a, ka nu leh Baby hmel pawr ve phangah pawh a vawikhatna atan min ngaihtuahna tak tak ka hmu a. Ka chhungte ka hmu leh thei chu ka mumang emaw ka suangtuahna emaw ka ti hial a ni. Anni ka hmuh chu ka lawm tak meuh a, mahse beisei nei takin ka ring ka la fan ruai tho. Ka hmuh duh em em leh a dam khawchhuah dan ka zawh chak em em erawh a la rawn lang ve hauh lo. Ka hmuh chak tawh teh reng nen, kha mihring induh zet khan a ze ngai bawk a chhuah leh ni ngat mai. Midang beisei i la nei a ni tiraw? Ani pawh awm reng a nia. Tipah chuan Matthew chuan ka chala rawn fawp zauh zauh a. A mit chu sen ram a. Keimah vangin ka chhungte chu an lo mang angin an mittui an seng tak meuh a ni. Matt, va ko lut ta che. Ka nu ina tih chuan Matthew chu chhuak vat a. Matthew rual a rawn lut chuan min ti hnual rawih thei. Theodore a ni hauh lo. Ka beiseina neih te chu engmah lo mai a ni. Suangtuahna ramah ka lo chen thui tawh teh reng nen. Abel Hunter zawk a ni rawn lut chu ni. Theodore khawiah nge? Ka ti chhuak phawng a. Zawhna a thlak tak zawng a van ni em? Beiseina mawl mang zet kei hian ka ring a ni. Ani te zawng silai mu in ro a relna hmunah a awm daih tih hre tur ka ni. Amah chauhin kha silai mu sur kha a do zo hauh lo ang. A thi tawh mai thei bawk. I sawi chu ka hre hauh lo mai. Abel hian a ngaihtuah tak meuh che ni. Matthew chuan a rawn ti leh a. Ka hmangaih ngawih ngawih thin Abel chu ka lo hre chang tawh hauh lo a ni. Abel chu hmelhriat ngai hauh loh ang maiin ka en tawh tlat a ni. Ani khan hliam a tuar a, a chanchin min hrilh thei angem? Engtin nge awm ka hre duh ni? Ka tih chuan Abel chuan ka kut chu rawn chelh a. Bridget, keimah zawk min man lo hi a pawi ka tiin ka inthiam thei ngai lo ang. Kha hmunah khan i kal tih reng ka hre lo. Haw tur kha i ni sia. An man che tih ka thlen hnuah chiah ka hria a ni. Pawi tih hmel taka rawn tih tak vawng vawngah chuan thil thlen dan kha ka mitthla a rawn lang leh uai uai a. Khawngaihin ka nu, news en ka duh ni. Ka ti leh sap a. News chu en lo tawp tur ka ni. Indona inzual lama pan zel tih bak sawi tur an nei tlat lo. Ka hriat duh ber lah ka hre hek lo. Miss Bridget hi doctor in a enfiah leh ngai a, in hawsan thei tawng em? Thu thar a awm leh hma loh chu kan kawl hri ngai a ni. Nurse pakhat chuan a lo ti a. Ka fanu hi misual a ni hleinem, inkawlna chhan tur ka hre lo. Ka nu chuan a lo ti hmak a. Thil tam tak a hmu a, sipai venna hnuaia awm hri ngai a ni, tiin a lo chhang leh a. Ka chhungte chuan min chhuahsan dawn chuan min kuah ngawih ngawih hlawm a. Abel chuan ka chala fawp pah zauh a. Min hmangaih thu sawi chuan ka thin zu ti rim tlat a mawle. Ka hriat hauh lovin Abel ai chuan kha sipai pa khan ka thinlungah hmun a luah thuk daih tawh zawk a lo ni. Awle kha tih zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni leh ta sela, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai, a lehpekah min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.